Voina ZPM General Headquarters buat sain ZPM office a political session hun manania he hunat husoi tu Laldikkimi research wing chuan Mizoram sarkar kan lo shon to te hian social security and welfare hi an ngaipawimawh tawk lo ti asoi Laldikkimi chuan mi puizi nga mani in chom theile ramtana thok chuak thei kan omlain thok chuak thei lo naupang tarle upate pa ka rual ban lo le harsat na danga wanga tho chwa nei thei lo kan oma social security in a tumber churam mi puite an lo nun kho chwa thei nana ruwa man na sang siam sakhi ani Mizorama sarkar kan lo shon to te hian social security and welfare hi an ngaipawimawh tawk lo hle ni inalanga social pension huna an pehlei thei lawa kan healthcare system te po in ngana tlakatling tame ulavani ate pidiki chuan kum upati chanvo le dikna hum hal sakkonga te naupang pong swalve na le rual ban lo te ham chat tur malak na ZPM alo sarkar ni chuan satakin tha atho dona mangai na le rongbol na ril rupu chungin ma kan la dona ni atibok Puleram Zoma General Secretary Chalain akai shuayani